Raymonda chuan amak khop mai han bel chian viau po in eng thil thar ma hmu tur a awm lo ma se rinhnel rual lovin khang ruang pahnih te kha mi pakhat kuta thi an ni eng po ni se naktu ka chuan kan va thok chuak le photang chu ati a Raymonda hnuchhuina marksman serial killer in Mizoram Ziaktu Sangtea Renthlei Zingdar som arik rual chuan mel thum ruam lampan chuan kan inzui chuak le ta hloma ahma saberin ruang mu na lai chu kan en fi ahma sale phota zanlama khan kalo en chiang ve vak lova kongkual zaw lai tak kong sira hung na thir manga an siam thanglama ruang kha ha oma chu kong pui sira kan va mu khan an lo son chuak to alo ni zoka Raymonda chu angoi wang hepa hi pate takte chu ani hau lo mai achak hle bok a han ti chuak phonga ektin ngei hriata kalo ti vat wal han en la geneti hi han pom chin te ati te dai geneti chu anui varvara wal min han pom chin la alo ti a enga tan mo khati chuan geneti hi kong sir hung na pona son hlang chuak chin te Raymonda chuan ati le mai geneti la chuan wal min han pom te kan hnuchhuina puitu thatak po ani mai theyasin ati a geneti hi nula pian nal tok le lian lutuk lo ma se nula te tia soitur chu ani hau lo nula ruang kha geneti ai hi chuan a toy dewanga ma se alian zok dai geneti chu ka han pom kang nola kong pui hung na lam chu ka pan puita a anui hak haka Raymonda ero chuan uluk em hian min lo en thung kong hung na chunga hlang tur chuan ka han choi kang dona ma se kong chen vel zeta sang ani awang chuan ka choi khum hlei thei tlat lo Raymonda chu anui hok hoka wal atok to e haron ti a Raymonda vek chuan wal i hre thiam mo khumi choi khum tur chuan tle ma sang ve dewe mo nang aya chake motal chu ani ang mithiruang ani miawa wangin azoi dona geneti ai khachuan alet donin ari thia lang chu ati a ka hre thiam ve ta chia Raymonda chuan ni zan lama uluk taka kalo ento motor niak tum ruau chu a han bel chiang ve a thum me vin motor niak chu a ena a thova pen nga vel a han hnung tola wala soi ange chu ani hi taxi ani lo chuan car chuak hlui enge mober chu ani a seizong han en hian ati a du to ka ruang omna le sul hnu kan bel chian hnu chuan muang changin kan hota Raymonda chuan motor chu ati ding chata enge ni tia ka ngai tu lai chuan kong sira buk te ni om tak chu ka muhala Raymonda chuan khumi te khuzot chinang u ti le motor atanga chuk arwal ngal in chunga chuan dum ka vai pahni an lo oma min muthut chu an ham hai mel viau nge Raymonda chuan baya thil kalo zot lok te ang cheu ati dam thlupa vai pahni te chu an la thlamuang chi love moni trideu dak chung hian o kapu zot ro an han ti a ni zana heta hian in riak em mi engzat nge riak cheu a han ti a o kapu pasari kan om ani le ni zanin meng re em o dar som pakhat vela niang pona me chema om reng Raymonda chu a hlim mel sota a mela chuan be sei sang taka nei thara ni ti ka hmu a ni zana heta mi an lo kalem ati le a buka mo kale tuyan ron ina Raymonda chuan tu te nge local a han ti a kapu ka hrelo ma se mi thian om man ti a ani le chu mi te local ma chuan motor taxi chak taka lo tlanin hmu em azo na chu a hovin alo dong song tu tan chuan chhana hardon hle ani ti kalo ngai tu mek lai chuan vai pa chuan o kapu keima ni thing al kharon chil waka keima ke po kanga lom hei a ke pha chung dur pup chu azuk ena Raymonda cha ulo keile geneti po chu kan hlim tlang ani ang kan in en ringota driver chui hmu em o muthua ka ma se hre chiang lo o kapu ama chu hmuwa ma se a mai kha tuam tla talom
ama chu a lianem ke aina lianem Raymonda chuan a han ti le a vaipa chuan min ron koka kapu a hian seizok lian zok bok motor chu eng motor ngei ti kha Raymonda chuan a han ti le a vaipa chuan taxi nia ti in lo chang wat a nampari hre theyem Raymonda chuan a han ti zom ve le a kapu keima chiang lo nia ma se keima chu hmua chin chia po tuma ma se hrengreng theilo Raymonda chuan hanri chin rim hrimte a han ti le tonga vaipa chuan MZ01B 5312 ni lo pon 5213 hriat pol vek lom vaipa chuan a han ti le a chu buk chu phei khai zang takin kan chua sana chu hun chu kan lom na san ber lai le kan beidon na tizual tu mai ala ni don ti hre hau lovin phur takin kan inzui ho ta hlom Raymonda te ina chuan kan lut khom le ta a Raymonda chuan zang khai fe hian traffic office a kan kalanga khang taxi number pahni te kha kan vazo tanga chung number pahni te chu kan chui zui to mai don ani misual hi kan hlat lutuk lo mai the ani ni e motor a hnia ka tang ringot po a tual that tu chui chuak thei te kha kan ni mi awa chu tianga a number hriat sa le ngal chu ol samte in kan rek chuak to nge yang Janet lam chu hoin Raymonda chuan Janet traffic ho office a chuan vakalila chuan wala chu du le lo wa ha dam sela yes boss Janet chuan a lo tivat chundar som pahni le minute som panga vel lek ala ni boka ke chu chol ha dam turin ka hota thung chu mini leng le zana po chuan Raymonda emo Janet emo po in min ron pemi alova ke ngei po in rin aya ol sama misual chu man chuak tura ka in rin awangin ha dam na hun ka nei ni a ka in ngaya kamu dor mai zing ka thole meu chuan dariat alo ri der to a muang changin ka thowa voin lama enge kan ma chonang ti angai tu nau chungin ka mai ka phi faya cho te ka e kham nu chuan Raymonda te in lampan chuan ka chuak ta a Raymonda le Janet po anlo in siamek pusang thana tual thi na chungchang kan chuya tang khan Janet po Raymonda te ina ala kho sarenga Raymonda nu le pa tela fanu nei lo anlo ni boka fathar nei angria ya anlo in ngai ve bok nen khoi hmuna nge kan kaldona ka ti ngal tong mun khata chi kan kalangai don ani 5213 kha ngai ven zui angai don lova 5312 zok kha veng hlui lamami ani ome chuta chuan kan kalang Raymonda chuan ati a Janet chuan be se yanga thila kalani chuan kan misual pa hi kan ban pha ka a om thuai to ang alo ti ve bok Raymonda bok chuan ni e kan ban pha ka a om to rengalom chumi fia tur chuan kalang ule ati a phei khai a zanda na tang chuan a phur hle ani ti a hriat mai Raymonda chuan apa kar chu a han ti nung vata veng hlui lampan chuan kan tlan chuak ta a kong chuka chuan kan tlan zela mai sikul kan tan pel hnu chuan kong chuk lam zela chuan kan tlana Raymonda chuan kar chu ati ding chata kong sira dor lo om lam chu a hoya kapi pulal hruai tluanga te in hi khoi lai nge ni a han ti zui zata hruai tluanga zirtir tu khamo ka hremi alo mai ani lo chu helaya hruai tluanga han om lowang tlan thla ula veilama peng ma saber bulami kha ani mai ati a Raymonda lom thua soirual chuan hruai tluanga te in lampan chuan kan tlan le ta dor ngak tunu min hril ange chuan veilama kong peng ma saber bula building lian vak lo chong ni leka sang kota chuan kan ding ta a kong kalu chunga nal hruai tluanga tin ziak lam chu kan pan ta ngal pu hruai tluanga te in ani em Raymonda chuan a han ti a ni e local ro engen duwa ti in min lo chhon var kapu in taxi MZ01D 5312 kha kan en duwa Raymonda chuan a han ti ngal tonga eng tianga enin mo makti mel te hian Raymonda chu a mel ha leikan du dewa chu pa chu anui hok hoka tlangwal i hre sual chu ani em lo mo han ente kotzola sil polina in khu kha ni kha ati a
chu nui ri chuan engemaw ti tak hian beidon namin siam saka eng thil chi nge lo thleng don ti po ka ngai tu athiam to lo pon lampan chuan kan in zui chuak ta hloma pu hruai tluang a po chuan min ron zui chuak ve ngal bok pona sil polina in khu hlun motor chu ama nge mai chuan a han pot honga Raymonda le genetic mela beidon na in pho chuak mek chu ka hmu mai hau lo MZ01B 5312 chu ani nge ya Maruti car taxi le tak po chu ani nge boka ma se a mel en chuan atlan chak lo to pang ti chu tu po in an hre thei vekang a tire le lei in signal ya chuan tlumpi in bu an khuara a kong khar han honzong te chuan a khurum ruma a chik tuara a chhunga chuan driver seat ti lo chu seat dang a om heklo atlem bera thali thanga vel chu khoi chet lovin chu hmuna chuan ading to nge yang miswal kan laka tanga hlataka a om le ta tunge he taxi number hi manga tunge maikor phena bi ru chu ni ta angle beidong taka in lampana kan tlan let le line chuan tuma tong chak na nei po kan lovani ang kan ngoi thiapa tuma po in belovari fe kan thut nu chuan Raymonda chuan miswal fing takani ati chuak hlol geneti nen chuan kan langoi renga miswal fing tak aswal ti tur uluk taka ruwa mansa thlapa tual thathin mi motor number aru ka man trom puin chu ama in thup na ata na mang thina ni ati zom zat geneti chuan vaipa khan dot lo soita se ati khau a soilovang dota soingam karing Raymonda ati lai chuan min hlau lutuk wangin dota soi phata jok po ani mai thei ti pa in Raymonda thu soi lai chu kalo po cha saka wal mihring te hian dot chu kan soi thei thewa ma se dot I soyani chuan I mela tang khan I in thup thei lowang voi tam tak tum non to tan po mel dang lam mi lova dot soi chu har takani asin kha vai pa khan dot a soi lo ti ka hri ani ati banchar geneti chuan palian lam deuh wala aya sang deuh tharui nga takani ang ti kan rin bak chu hemi sual chanchin hriat bel kan la nei lova eng tiang chi in nge ma kan han lak ze lang le ati chuai raya hemi sual hi alo fingin rem alo hravio po ani theye ma se kan laman chu khop don alom ma se eng tiang in nge bulkan trananga eng kong nge kan zo anga chu kong chuan mi sual nen chu min thlen nge yang em ti chu uluk taka kan ngai tu angai don ani hi ati a ruang pathum zet mayan charnu a po tual thatu chu tunge ani po hriat alani lo wangin mi pui au thom chu aring hle to a police te dem na o ka le deu so na chi sang media lamten an chua chuaya chu mi phena chuan keini ho chu buai takin kan oma keima ania police ho te chu an in ngat thunga dik taka soi chuan an ma ni kutala a miswal chui ai chuan voi tam tak miswal le thil ti sual tu loman chuak to Raymonda kuta da chu afin thak jok don ani ti an hreve rengani ma se Raymonda ngei po chuan eng ruai ma min la thlen pui si lo kan nu chui lai mek chu kan hoina lama pianga atop mak zel mai si builung tok an soi ang main nu kan chui lai chu atop mak zel si a zan lama ngai tu na chi sang ka sen na sata wangin ka tum aya rei kamenga kamut thil le nu chuan kalo mutui hle ani ang jinglam dar khatvela Raymonda le genetin voice sari izet minron biak an lo tum hi ani a jing ka tho nu ka mu chaw wang chuan belet nga lem lo chuan bathroom lam ka pana ka kalpa chuan jing dai film zone ta tanga an puan mek chu ka hria ta wangin ka ding chot nizan dar khatvel khan durtlang le bong kon inkar durtlang lam naya me cheruang char ani le ta hei hi thakhat chunga ruang voili an mu na ani ta heti la hian police lamte chuan thu chu engma an la nei lo wangin mi puiten an dem na thu an au chu puina sa hle to ang heng mi pali ruang chhara to te hi meichia vek ni in an zawa hian meichiat mi patna lam hoya khosak puina nu ma a om vek nia soyani tin heng meichia te hi no chi zuar man ne hruai chu mai thei vek an ni in alanga ati bak chu ka ngai thazui to lo man mo takin ka mai ka phi fai sok soka kanu in min au po chu chang to lovin rang takin ka in siama
kong pui lama chuan ka tlan chuak ngal Raymonda te in ka thlen chuan mut kham lo ti hriat taka Raymonda room atanga aron chuak mek chu ka hmu ngala Jeneti ero chuan thingpui lo siam mek thung Val iwa ma ve Raymonda chuan thophang o tham deuh chal hian ati a Jeneti po chuan Raymonda tong ria wang chuan min ron en vata Raymonda chu bedroom a alut ngal nia ni zan khan ka lo mutui lu tuka tukin chanchin thara khan ruang char thu kha an ron puanga ka hanti a nia phone ni pik thei si lova kan kalsan tamai che ni kha ati ve thung maso na omem kalo ti thuaya tlem chu a ome misual chu kan hnai tial ni chuan alang Jeneti chuan atile a engtin kalo ti he ho ruang char tu te soidanin khanula ruang kha kongthlang khama pai tum ni om takani a ma se thoma om ta ka wangin aman mo lutuk na lama kongthlanga pai liam man lovin kongthlang lama luang buk lo omin alo dala ni ome ruang mutu te kha chhozonga tlan chho an ni a taxi pakhat achunga palian le sathalam pang muimul lam deu ngou lutuk lo an mu thu chiang takin an soi thei nge Jeneti chuan a hanti chhun zoma chuti lai chuan Raymonda chu alo chuak ve chi abok ani chuan rinhel tur kan neem vai pa soi mai tuam ti vel nen kha chuan awa in person ta ve kalo ti ve thuaya Raymonda chuan vai pa khan akal lama mu a ni zana mi te chuan a holaman muthung palian sathalam pangani boka vai pa soi angin taxi bokani Jeneti chuan mai chu atuam ve thowani lom ni alo ti a Raymonda chuan ni e he misual hi achero wa angreng viau maya maya tuam na nu ma ni om tak chu nula kut tron khom na ata na manga lukhum fan thei mitle nar le ka omna tura re kuak chu ba ka kan nula I ruanga khan mi pakhat nu ma ani ti chiang zual turin hruizen manga re na nu a ombok ma se he misual hi khoilai muna nge om tunge ni kalo ti ve wata Val hun rei lo te a izo na te chu chhani na om thei to ma na lo ngak photla voin lama ruang charna mun kha uluk takin han en vele shimila atha ang Raymonda chuan ati a keipo chu tuk thuan ei turin ka trin zui vele ta choi khama durtlang lampana kan inzui chuak le chu rilruwa hlau thona le be seina a inzat ani ome enge kan han mu belang beidon nange ni ang be seina ruangan mu na mun chu kan han thlenga motora tanga kan chuk rual chuan tuma in hril chop kan ngai lo kan ti than to le kan ti fo dan angin ruangan mu na lai chu uluk emin kan han en ko le a man mo hau lova en kan ni boka na thel ta nen lam chuan kan thailet vel vek ani bere ma se ke chuan engma ka mu bel lo mai ani lo ka be dong ngoi to zok Jeneti chu angoi renga Raymonda ero chuan food pathung na thira puan zai tang wa chu uluk fashan hian a thleka puan sen zai ni om ve lek food pet thung na thir thil engemoni in atlak porna siam la ya chuan atang wa a Raymonda chuan min hui zau ka phei rual chuan Jeneti po chuan Raymonda lam chu apan phei ve ngala Raymonda chuan vala food peta hian handing chinte a hanti a engatan nge ti po ka hre chuang lo ma se phun noi lovin food peta chuan ka handing ve thuaya thir bo khan han kun te le a han ti zuya thir bo chuan ka han kun thla a Raymonda chuan o atoke kan misual pa chu a ombor a hnute hnuai lama hliam te naw deuh anei don ani hi Raymonda chuan ati a Jeneti chuan engtin nge chu chui hriat theya an lo ti ha Raymonda chuan khalaya puan zai tang kha en ula alandana chuan ti sat la thar ve tak puan na tha tak ani nge yang a chan chu puan cheto lam chu ni se tuna puan zai kha om lovin misual pa kore ro zau takina tet thungang ma se a puan ala that e ma wangin zau taka tet lovin a zai themte hi a hnut chia ta zoka man mo taka che ani awangin akor kai chetur lam hi angai tu man lova a thir tlang hriam dan kha en ula akor hak kha atai popani chuan ama po tlem tal chu a hliam nge yang
a chan chu a mor kha azumin a hriam tha hle si a ati a Janeti chuan ngai san mel fe hian Raymonda chu a mela ke point ka ngai sang ani Raymonda chuan ka ke da na bullo ka hniak fia vak lowalang bula chuan aron kun hnaya enge soile don ngai changin Janeti nen chuan kan lo en reng kan mi sual pa hian a thom no ha ka thlak khat om hle mai atite dai kan nui zaru tuk chu kan nui chuak hoka eng tin ngei hria ta inin mel hria ta mi ti in ka zot le thu wal he phekhok nu hi ruang charna apianga ala omzia bazara ruang an charna bul ti lova kha chuan a om vek phekhok ngai renga bun chuan a in thlak khat hle ani mai lom Raymonda chuan ati a in lampanin kan inzui hole ta Raymonda te in lambok chu kan pan ho le ta a nidang anglo takin Raymonda chu a hlim mel via winalang a chevel po chu azang khai angreng phiana eng tak chu ni mo ti in ka en liam ve mai ringot